Kan channel te min hlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te, a hmasa in Isua Krista hmingin chibai kan buk leh a che u. Tun tumah hian Vantirhkoh pathum te zinga pahnihna thuchah zirhona kan nei leh dawn a ni. A hmasa in Pathian thu thianghlim ngaihthlakna i lo nei ang. Thupuan bungsawm pali chang riat. Tin, Vantirhkoh dang a pahnihna chuan Babylon khaw ropui a mi ngaihchin vanga thinurna uaiin hnam zawng zawng intirtu chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a rawn zui a. A thuthianghlim kan chhiar te kan hriatfiah thiam leh theuh theihna turin Lalpan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Lalpa min hmangaihtu vana mi kan lawm i hun tha min pe a, i thuchah kan zir leh tur hi kan hriatfiah leh theih theuhna turin kan thinlung min hawn sak leh turin Isua hmingin kan dil e. Amen. Awle, kan video hmasa khan Vantirhkoh pakhat a chungchang kan sawi tawh a. Vantirhkoh pakhatna chuan vokhanna ni bawk siin, Pathian chu hlau a chibai buk turin thu min rawn pe a. Chu vantirhkoh chuan Pathian chu ṭih a, hlau a chibai buk tura min tih rualin he thu lawmawm tak hi a rawn sawi nghal a ni. Chu chu Babylon khaw ropui tlawm thu kha a rawn sawi a ni. Chu chu hemi thu chiah mai hi thupuan bung 18 chang hnih atang khan kan hmu thei bawk a. Tin, ani chuan aw ring takin, Babylon khaw ropui chu a tlawm ta, a tlawm ta! Ramhuai te awmna leh thlarau bawlhhlawh tinreng kulh bing leh sava bawlhhlawh leh tenawm tinreng kulh bing a lo ni ta. Chang lihna, Tin, van atangin aw dangin heti hian a sawi ka hria, Ka mite u, a sualna te in tel lohna tur leh a hremna te in hmuh ve lohna turin a chhung ata chhuak rawh u. Vantirhkoh pakhatna kha chuan aw ring takin tih kan hmu a, Vantirhkoh pahnihna erawh hi chuan aw ring taka puan kan hmu lo a ni. Chu chuan eng nge min hriattir, min zirtir a tum kan tih chuan he Vantirhkoh pahnihna thuchah hi chu vokhanna leh turna lam ni lovin appeal maw sawmna lam a ni tih kha kan hriatthiam a pawimawh a ni. Vantirhkoh pakhatna kha chuan Pathian hlau leh ṭih chunga chawi mawi leh chibai buk turin min sawm a, min tir lui a. Pahnihna erawh chuan Babylon khaw ropui a tlawm tak thu kha min rawn hrilh a tichuan bung 18in a rawn sawi ang khan a chhungah kha Babylon khaw ropui a tluk chhiat khan chhiatna chi hrang hrang an tawk ta a. Chu tih boralnaah chuan kan tel ve lohna turin Vantirhkoh chuan a sawmin min sawm ta a ni. Ka mite u, an zing ata lo chhuak rawh u. A hremna te in hmuh ve lohna turin tiin a sawmin min sawm a ni. Chu chu duhthlanga zui thei, kan duhthlanna veka zui lo thei kan ni tihna a nih chu. Thusawi thiam deuh ka ni lova, tawngkam bungrua pawh ka nei lova, tawngkam thiam tak ka ni lova, kan sawi leh pawp pawp dawn a, thinlung zau tak hawnga ngaithla leh theuh turin kan han insawm nawn leh a ni. Awle a hmasa kan rilrua kan dah tur chu Vantirhkoh thusawi thupuan bung 14 leh bung 18 khan Babylon khaw ropui chu a tlawm ta tia tawngkam pakhat chauh hmang lovin chu tawngkam chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin an rawn sawi nawn a ni. Chu chiah mai chu Isaia pawh khan Isaia bung 21 chang kuah khan Babylon khaw ropui chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a tlawm hma khan a lo puang daih tawh a ni. Chu chu kan thinlungah kan dah ang a, Babylon khaw ropui chu vawi khat mai a tlawm ta ti lovin a tlawm ta, a tlawm ta tih an sawi nawn kha kan hriat, kan rilruah kan dah reng dawn nia. Mithiamte, scholar te chuan hetiang hian an lo zir a, Babylon mite rilru leh Babylon ram rilru hrim hrim kha an zir chiannaah chuan Israel mite haw em em tu, tei em em tu an ni a. Tin, anmahni mihringte mai kha ni lovin Pathian nena an inkar thuthlung pawh kha an hua a ni. Awmzia chu an Pathian pawh kha, Israel-te Pathian pawh kha an do a ni, an hua a ni tihna a nih chu. Chu chu ni vangin Israel ram, Juda ram an va lak tum pawh khan a mihringte chu man mai lovin biakinn te pawh kha an tihchhiat sak vek a nih kha. Chu chu kan Pathian hi a lungawi lo em em mai a, a chenna tur atana biakinn serh hran hi Engtiang khawpin nge Pathianin a ngaih pawimawh tih te pawh tun tumah hian kan sawi tel dawn a ni. Chutiang chuanin Thuthlung hlui hun laia Babylon te khan Israel fate an huat dan te, an Pathian leh an thuthlung te an huat dan zia chu an thil tihah khan an rawn lantir a ni. Engvanga thuthlung hlui Babylon chungchang sawi nge kan nih kan tih chuan he thupuan ziah lai hian thuthlung hlui Babylon kha a awm tawh lo va, chhe vek tawh a ni a. Chumi chu ni vai engvang nge thuthlung hluiah hian Babylon chu sawi lan leh a nih tih kha kan va zir dawn chuan thuthlung hlui Babylon kha kan hriatthiam hmasak a pawimawh a ni. Chutiang chuan thuthlung hlui Babylon chuan Israel fate chu salah pawh an man a, an ram kha an tih tiau sak vek a nih chu. An ti chhe vek mai a biakinn nen lam khan an sawi sa a, an ti chhia a. Tin bungrua te pawh la in Babylon ah khan an dah a. Tichuan Belshazzar a phei kha chu nawmchen nan, zu in nan te a hmang hial a nih kha. Khang Israel fate leh Babylon mite inkar chiah kha he thuthlung thar hunah chuan khang an mihringte kha chu awm tawh lo mah se, kan tan zirlai pawimawh em em mai min pek theih chu eng nge kan tih chuan a hring a hrana Babylon khan a hring a hrana Israel fa A chi zawnga Israel chi ho kha, Israel fate ho kha an tei a, an hua a, an Pathian nen lama tihchimit duhna rilru an pu a ni. Chu chiah mai chu he thuthlung thar huna Babulon kalsualna zirtirna dik lo hian thlarau lama Israel te chu a haw em em a ni. Tih min rawn hriatthiam tir ta a nih chu. He Babylon a sawi pawh hi Babylon tak tak a ni tawh lovin thlarau lam Babylon a ni. Awmzia chu zirtirna dik lo, Pathian thu anga kal te haw tlat, thuthlung hluia Babylon miten Pathian thu anga kal, Pathian thupek zawmtu, Pathian ina thuthlung nei te kha an hua ang khan thuthlung thara thlarau lam Babylon pawh hian Pathian fa thlarau lama Israel te chu an haw em em a. Tichuan, an haw em em mai piah lamah khan anmahni pawh chu tih chimit tih boral an tum a ni. Amaherawhchu chu chanchin lawmawm tak mai chu Babylon chu a tlawm ta tiin Isaia khan an hun laia Babylon a tlawm tur thu a lo puang lawk a. Chutiang chiah chuan Johana pawh hian he thlarau lam Babylon hi tunah hian a tlawm lo mahsela a tlawm tur thu a rawn puang ta a nih chu. Vawi hnih a tlawm ta, a tlawm ta tih an rawn sawi chhan chu hetiang hian kan hrethiam thei ang. Thuthlung hlui hun laia Babylon a tlawm ta tih Isaiah-in a lo sawi vawi hnih meuh a rawn sawi nawn chhan chu Babylon a ram kha an ti tiau vek a, an ti boral thak a, tin an ram lal pawh kha an ti boral nghal a ni. Chumi an ram lal leh An ram an tih ṭialna leh an tih boralna chu entirin Isaia chuan Babylon chu a tlawm ta, a tlawm ta tiin a lo sawi a ni. Chutiang chiah mai chuan thuthlung thara thlarau lam Babylon sualna chi tinreng mai bu, ransa bawlhhlawh te awmna hmun, mi hurte bu ni ta thlarau lam Babylon chu A tlawm ta, a tlawm ta tiin puan a lo ni ve ta a nih chu. Chu Babylon zirtirna dik lo tak mai chu tih tlawm hnen a la ni ang a. Tichuan chu Babylon thlarau lama Babylon zirtirna dik lo tak rawn chhuah tirtu an lalpa ber Setana ngei pawh chu tih tlawm a ni dawn a ni tih tah hian chiang takin min hmuh tir thei ta a nih chu. Anih chuan tute nge thlarau lam Babylon chu ni ta ang a, tute nge thlarau lam Israel te chu ni ta ang? Tih zawhna kan nei a ni maithei. Chu zawhna chu hetiang zawng hian han en leh ta ila. Thuthlung lui hun laia Babulon khan Pathian fate an huat mai piah lamah khan milem biakna an lo nei a. Milem biakna sakhuana inzirtir an ni. Setana chu Constantine-a hun atang khan Kristian-ah a rawn inlet tawh a. Kristian tak a ni lo tih chu kan hre tlang theuh a. Kristian tak a nih loh vangin Kristianna chu rawn tibuai turin Kristian-ah a rawn lut ta a ni. Tichuan Kristian fir tha em em mai chu Constantine-a hmang chuan chipchiar takin kan sawi lo vang, a tlangpui chiah kan sawi pawt pawt ang a. Kristianna Catholic Universal Church chu a rawn tibuai ta a. Maw? A rawn ti buai ta a, tichuan chu Kristian tha em em mai chu hmun hniah a rawn inthen ta a. Tichuan, anni ho khan milem biak pawh a pawi lo ve an ti a, milem hmah tak tak kan ding hleinem, Isua lem te, Petera lem te, mi thianghlim Paula lem te lawm an ti a. Chutiang milem ni tho si, mahse Bible-a mi hrat khawkheng te lim chu biakina te suan lutin. Chibai an buk ta a. Thuthlunglui hun laia Babylon khan milem an biakna leh kha an sakhuana milem an biakna an chelh ang bawk khan an ram sawrkharna pawh kha kha lal khan a chelh nghal a ni. Chutiang chiah chuan he thlarau lama Babylon pawh hian thlarau lama milem biaktir a mai piah lamah khan sawrkharna pawh a chelh tel ve a ni. Chutiang chuan thuthlunglui ang bawk khan thlarau lama Babylon zirtirna dik lo pawh chuan Lalna chi hnih a chelh a nih chu thlarau lam kohhran hruaitu nihna leh ram hruaitu nihna a chelh kawp ve tihna a nih chu. Chu chuan a do ber chu thuthlunglui hun laia Babylon ang bawk khan Pathian thu pek zawm a, Pathian ina thuthlunna thu vawng tlat tute kha a do ve leh turte chu an ni. Mahse nichina kan chhiar tak ang khan a lawmawm em em mai chu a tlawm ta, a tlawm ta tia vawi hnih meuh mai au chhuah a lo ni ve leh ta nih chu. Chu chuan a zirtirna he doctrine dik lo zawng zawng hi tih tlawm a ni leh ang a, chumi din chhuaktu ngei mai pawh chu tih tlawm hlen a la ni ve dawn a ni tih kha khatah khan kan hriatthiam a pawimawh em em mai a ni. Tichuan thupuan bawngsawm pariat chang nia kan hmuh ang khan Ka mite u, an sualna in tel ve lohna turin lo chhuak ro an zing ata tiin min sawm a ni kan tih kha. Chu chuan Babylon zirtirna dik lo hi a la tlawm tur thu min hriattir piah lamah chumi Babylon tlu chuan hremna a tuar dawn a, chu hremna ah chuan kan tel ve lohna turin Pathian fa dik tak te chu Pathian thuthlunga awm tlat te, thuthlung thar fa dik tak te chu min hruai chhuak turin vantirhkohin tunah hian min sawm mek a ni tih kan hriat a ngai a ni. Anih chuan chung thlarau lama Israel, thlarau lama Babylon ina a beih tur thlarau lama Israel te chu tute nge ni ang? Tiin zawhna han siam leh ta ila, chu chu kan Bible bawk hian thupuan bung 12 ah hian min lo hrilh a ni. Thupuan bung 12 chang 17 ah tichuan dragon chu hmeichhe chungah chuan a lo thin ur a, a thla la awm. Pathian thupek te zawm a, Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal ta a tih kan hmu a ni. Thlarau lama Israel te chu Pathian thupek te zawm a, Isua Krista hriattirna thu inlarna pawmtute hi an ni tih tah hian Bible-in chiang takin min lo zirtir a ni. Chuvang chuan he Setanan doctrine dik lo hmanga Kristianna thlarau lama Babylon Kristianna der hmanga Thlarau lam thu ngai pawimawh ve tho si, Bible ring anga inngai a, chhiar a Bible thu hmanga sermon dum duma kohhran enkawl ve tlat chunga Babylon in a chelh chung si a, a awm tlatna atanga a do turte chu Pathian thupek zawmtute, Pathian thupek anga awm tlattute, Isua Krista hriattirna thu inlarna thu pawma ring tel bawktute chu do turin a chhuak a ni tih tah hian chiang takin kan hmu a ni. Chuvang chuan unaute u, he Babylon, thlarau lama Babylon hian hmanlai mite ang khan milem tak tak a biaktir bung bung tawh lo va, thlarau lama biakna a nih tawh tlat avangin milem te chu tar chhuak mah se an biak danah chuan tawngtaiin an be ta a nih chu. Maw, tawngtaina in milem te an bia a, Isua lem te an bia a, Mari lem te an be ta a. Chumi ina a zirtirna doctrine, a thupek zawng zawng zawmtute chu a fate vek an ni tihna a nih chu. Chuvang chuanin vawiinniah hianin a hming Kristian a inchhal, ringtu a inchhal zawng zawng te hi, He Babylon, thlarau lama Babylon a mi ngaih chin avanga uaiin mi zawng zawng hnam zawng zawng intirtu ah hianin intirtu ina a intir he uaiin hi kan lo in ve reng em? Chumi awmzia chu enge tih chuan a thupek an ngai a, amah ah chuan lal leia lal zawng zawng ten amah an ngai a tiin Isaiah ziakah chuan kan hmu bawk a ni. Leia lal zawng zawng ten amah an ngai a ni. An thluak a lungmawl zo tawh a ni tih te min lo hrilh a nih chu. Chu chuan he thlarau lama Babylon hian a zirtirna chu khawvel hian an hneh, khawvel hi a hneh tawh em em a, mi zawng zawngin a thupek an zawm a, an ngai a, an dodal ngam tawh lo tihna a nih chu. Mahse chu chuan a do tur chu Isua Krista Hriattirna thu pawmtute leh Pathian thupek zawmtute a nih dawn avangin vawiinnia nang leh keia ringtu nihna hi thlarau rama Israel dik tak ka ni em? Pathian thupek ei he lovin ka zawm em? Isua Krista hriattirna thu ka pawm em? tih mahni kan inenfiah a ngai. Chutianga kan inenfiah loh chuan hre miah lo pawh hian he thlarau lam Babylon uai in hi kan lo in ve reng a ni maithei asin. A pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan kan inenfiah a, he Babylon zirtirna, zirtirna dik lo, Bible a then a zar Bible mi lak ni ve tho si. Bible atanga fiah fiah tur zawng zawng kim chuang si lova zirtirna zawng zawng lak atang hian kan chhuah a ngai. Kan chhuah loh chuan he Babylon a tlawm ta, a tlawm ta an tih hi Hremna nen a tlawm dawn avangin chu a hremna chu kan tawrh ve lohna tur chuan he Babylon zirtirna atang hian kan chhuah a hun tawh a ni vawiinniah hian. He Babylon zirtirna atanga kan chhuah loh chuan tluk a nih hunah, a tihchhiat hunah a hremna chu kan tuar ve dawn a ni. Jeremia buk chhunga pakhat chang sawm pakhatah chuan Babylon khaw chunga Pathianin a thinur em em a, a phuba lak dan tur kan hmu a, i lo chhiar ang aw. Thal te chu tat hriam ula, phaw te chelh rawh u. Media lalte rilru chu Lalpan a chawk tho ta. A thil tum chu Babylon tihchhiat thu a ni si. Chu chu Lalpa phuba lakna a ni si a, a biakinn phuba ngei chu tiin kan hmu a ni. Babylon mite khan Israel fate an hruai mai kha chu Pathianin hnam dangte pawn an hruai a, a hruai kir leh mai zel a ni. Mahse, Babylon mite chuan an biak buk, an temple te nen lam an tihchhiat a chhunga bungrua te an lak avangin Pathian lung an ti awi lo zual em em a. Chuvang chuan a biak in phuba pawh chu Pathianin a la tel nghal a, Babylon chu ding leh tawh ngai lo turin tih boral a lo ni hlen ta a ni. Chutiang chiah mai chuan he Pathian thupek zawmtute leh Isua Krista hriattirna thu pawma la zawm tang tangtute hi he thlarau lama Babylon hian a haw em em a tih chimit a tum ang a. Chu a tih chimit tumna leh Pathian fa thlarau lama Israel-te phuba chu Pathianin a la ang a. Tih boral tumtu zawng zawngte chu Pathianin a la ti tlawm dawn a ni tih tah hian kan hmu thei a ni. Chuvang chuanin he Thlarau lam Babylon lo zirtirtu leh a zirtir anga zawmtu zawng zawng te chu Pathianin a la tih boral dawn avangin haw u vantirhkohin inngaitlawm taka min sawm lai hian an zing ata lo chhuak rawh u. A hremna te in tel ve lohna tura a tih hi zawm a, he Babylon zirtirna zirtirna dik lo Pathian thu anga inzirtir ve si a, mahse Bible a zawng zawng a innghat chuang si lo zirtirna Dik lo tak tak atang hian i chhuak ang u. Pathian thu ang taka kal, Pathian fate, Isua Krista zuitu dik tak thlarau lama Israel te zawmin i zui ve ang u miang. Chung mite chu he Setana hian, he Babylon thlarau lama Babylon hian a beih tur te chu an ni si a. Chung mite ngei chu Pathian fa dik tak thlarau lama Israel te chu an nih si avangin he Babylon vawinia kan in awih mutna, kan hlimna hi a la chhe dawn a ni. Babulon khan a mit a uaiin chuan mi zawng zawng a intir an ngai thin a tih ang khan, vawiin he thlarau lama Babulon pawh hian a zirtirna zangkhai tak awlsam tak mai chu mi zawng zawngin an pawm awl em em a, nuam an ti a ni. Vanram kai awl a, eng pawh ti ila, eng thil sual pawh ti chungin kan thih hunah van kan inthawn chho vek mai a ni. Chu zirtir a dik lo em em atang chuan kan zuan chhuah loh chuan, A tih chhiat hunah, a tih boral hunah a hremna kan tuar ve dawn a ni. Chuvang chuan he tuchah ngaithatu zawng zawng te kan rinna hi fiah ila, Bible nena hmehbel tur, Bible nena fiah tlak a nih loh chuan i chhuak ngam ang u. Bible nena fiah tlak ringtu, thlarau lama ringtu dik tak, Israel dik tak te hnenah i kal ang u, i zawm ve ang u tih hi kan insawmna a ni e. Lalpan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.